Samuel chuan mira chu zui ho in tu ma hmel sha le chan po anei lo thu so in a room ria ve chu atuma mira in hotel riak mai tur a lo ti po chuan du lowin a room a chuan om ve in a ti boi me lo tur thu le sofa a po amu thei thu chu a soi zui wata mira in a chan let ma chuan intifai turin ba chum lama atlan lo san ta da ya mira po chuan en liam ta top zanan mutlai chuan mira chuan mangchia mangin Samuel chu harvatin apan nga la mira chu thamwanin chuti lai chuan una pa chuan ron bia in an chan chin te chu a ron zot luama jailer po chuan ron be ve in mirai chungchang thil poi mo taka mu chhuat hu le alo thon ngal thu chu a ron shela Samuel chuan mira chu kal hlat deuin jailer video lo thon chu a ena long chung kwa in mira an ti du da zia le an soi sak chin dan te chu mai ba ka room an kal khum dan zong zong te chu mu in room chunga chuan CCTV a om lo wangin an su nu poimo thlarak then kha chu alo thon boka thisen tam tak po a mu thu te chu a ron soya Samuel chuan mira thil ton zo zai le a hun man khir thin sia a sha ta ka chuan om ngai na mai po a shelawa a mei che mangai le du ngoi ngoi ani in ke thei doma adom chu a taksa le ril rulam thlengin nai sak alo tok ti a sha chuan mi paro rum tak ni ma se a mi tui chu adang seng lo hiala pon lama chuak harin tu emo chu phonin abia a mirai laka nun rong taka cha thin tu zong zong chu shemna pek let ve ngei tumin an thil ti man chu mu tir ngei atuma amangai tan chuan phuba lak sak ngei chu atum ru hle zinga mira har chuan Samuel chuan lo panin pangpar ba ka ei tur lo ba sai saka mirai chuan a omdan chu makati hle Samuel ero in a ril ru chuan tuna chang chuan a ven him tla to tur thu le atan adin tla to tur thu chu asoya an thodun na tur contract chu sign puin tuna chuan ama in ngata engkim a chen fel sak tur thu shilin mirai chu angai sak zwal hle a mirai po chuan contract chu sign in Samuel an thil ei tur ati chuan chu po chu a thu nei na thawem ni alo ti a Samuel chuan chongka chang lo chuan potnai thutin a fo vong vonga mirai chu lo tal ve ma se omzia omlo Samuel chuan thila ei that lo chuan atumati hlotlin ma in a chaw mai do na sin lo ti in a hnuaia thokani to a hrisel na thlenga angai to angai ati ta ka chuan mirai po chuan lai angreng takin a ei ve ta sham Samuel chuan mira ei tur siam tu tur bik chu ruain tuna chang chuani ei tur te hi chadewin nutritionist hian asiam rem zel to ang I chak nama mo tok ang che in asiam zelanga lo ti in mira chuan ingzat man nge alo ti thunga Samuel chuan mira long poisa a in talen hi a hlu zok ti shereng ro lo ti in mira po Samuel thil soi wang chuan a ruk tak chuan a hlim viawa Samuel chuan mira chu doctorin mira stress hi exercise lak te that taka thil eiten apui theyang ati lai te chu she chuakin mira chu exercise alo lak pui char chara boxing te zirtirin a pate ang che a ngaya punching bag chu nek turin ati a anuwa chuan boxing chu amanen chuan zirin mira chu chaw deuh thin ma se a chakna ti in cholpo chu a phal ngai lawa a hnuwa phei chuan mira chuan Samuel chu a khik ve pop thei to a mira chu ain pe to viau hun rei tak tiang an ti char char chin nu chuan mira po chu ain pe ve thokhat to viawa mira chu ring chunga chuan thu in Samuel chuan I ti theye ti in tui chu alo pe a mira pon la ina in ve mai Samuel chuan abula lo thu in mira mi chak takini to a tuna chuan ram sapel turin in pe to em lo ti pa chuan phone chu alo pe a mira chuan phone chu lawatin Selena chu akola Selena ni thum nuwa ka lo le do na nang hian thil min ti sakla ka do ani ti in anin biak na chu an ti to pa Samuel chuan mel taka lo enin mira pon lo en ve renga
Weston lam chu lo langin long le chin chung ko ho chuan news chu an lo ngai thla a reporter chuan scorch chung kwa chuan painting exhibition nei donin art museum ma nei aniang billion soman hulai painting chhop chhuak donin painting hi somrat ve lai chhop chhuak ani dona heta hian kai rong lemziak thiam em pon atel pui don ni in a lemzia te a phau ve don bok ani an lo ti a miss chin chuan engtin nge ani thei ti in a thil ken chu a pai chora mira hi kalo ngai nyam ma nge selena hian a pui zel boxi a mase ke ai a chalo ti chu ka phau lang thei nge yang mo le lo ti in lel chuan billion soman hu vel mo ani son chu tiang zong zong te tur chuan theina anei do nem ni selena pon puima se a thei kher do nem ni lo ti in Mr. Long chuan bel pa ho sataka nei lom engma kan lo shilo zok mai china ni Miss Tin nang hian ma la in kan fanu hi dang nge yang che nang ni chung kwa in min pui chuan zirlai thataka zerang ti hi ka ring tla tani minti sak the chuan kan lom viawang alo ti vela Miss Tin chuan nang hi alanga chau i lo thani hi chutiang chu ka ti sak thei che ni lowin ka du wanga ka ti thei tur hi ka lo mani poisa po ka neya ba ka mi pui ho hian min chen hi ka ring zo klat ni ati ve boka lili apa chu lo min anin en shak shaka ni thum nu chu lo thlengin mira te po an lo let to a jailer chuan lo ngakin Samuel Miss Mira in lo thleng mo in du ang takin Weston lam chu kan pe fel to a lemjak somrat po museum ma a om to e thil dang du in la neyem alo ti chuan Mira chuan long chung ko chunga enge thleng zel alo ti a jailer chuan long le chin chung ko ho chu changdun le to in tuna po engi moti tumin an plan mek ati pa chuan phone chu alo phora Mira chuan en ngalin Miss Tin chuan a phone le kan pa chuan ladies and gentlemen hei hi lapo chini cotton candy ni a hei hi Miss Long si ani ma se han en ula thil moi ta kan lem lawa chutiang chung chuan art exhibition na antel ve thawanya tau taka leitur chuan ana ve deuh lo mo tiang exhibition lai siam thei tur chuan atling tok lo ani ati a apa chuan ni e ka fanu hi mirap thlak ve deuh mai hi ania kum khadon vel chumin kalbo san to a tuna chuan alo let le to mase anung chang hi ka shet hiam lo ani lo ti velin lil chuan chep hian ka unau nu hi ka khongai khop mai tianga mi chunga ati mai du hi alo ti vel boka an life awang chuan comment na lama po mi ho chu an tong noi ya khamini khan tunge lo la dai khale lo shrai bau tu kha tunge Miss Tin hian maunu tan adu kha makka ti zo ka ni Miss Tin hi lemzia ga chuan a that ve zo kan ring el ro se ani lo chuan mira long kan ramachang hian chuak ro an lo ti a mira chu nui sakin jailer chuan kan tumpui te chuan min chau ni in alang reu mai an life wangin mitam takin an mu ang alo ti chuan Samuel chuan du tak engte ti ngei du alo ti a mira chuan min chau na te chu kapomang chu chuan an phone hek thei tur kan zong thei boka lo ti in jailer chuan o le ka lo zonga nga kan lo thai bo vek don ya lo ti ngal vatin mira chuan nilowe thai bo ngai lo ti khan tam tak ne na the darin an mani pon an the daranga mi zong zong in khovel pum puin lo enin lo shero se ti in a chau viawa jailer chuan ani chuan an mani plena ngei an tal ok do na ni mo Miss Mira engti ka chang khan nge Samuel nen hian in lo soidun to a tiang hi ti in alo hlim ve viawa Mira chuan kan thok do na Samuel hi chong vak chi ni lawin ma la mai china nia chu wang chuan kan soi vak lawang ma la ila ani mai alo ti a Samuel chuan kan pui thu hi chu ka oi zel tok mai alom ke chuan lo ti in Mira chu alo nui vera jailer chuan ka sha e Miss Mira khovela hian han par chhuak te le ti in una pa kan kal do nem ni ati ngala Samuel chuan ole kalila tia kalan tum lai tak chuan Mira chu Selena chuan lo bia a
wow nang hian lemzia chuan I chalen samua mase thil swal ti tikha atumangi alo in lan ngam tak tak ngem lo ti in mira chuan ngamang ani lo chuan mi zong zong in an shedon sia alo kal lo ni chuan chin le long chung ko za om na hi abo vek don ti na ani mai ti in alo hlim viawa selena chuan ole acha e mase naktu ka kan exhibition hon hun tur ani kha film khur ro o lo tlai mi aswang che ti in mira chuan ole chutianga chuan boina tur engma om lawang ti in kol chu anda a mira chu noi sangin motora lu atum chu samuel chuan lo dangin thil dang iti le ma in enge mo chian lok tur ka nei ani ti in mira chuan lo en ringa samuel chuan tuna hian enge kanin kara hian enge kan ni lo ti in mira chuan nui pa hian in ngai zong alo ti a samuel chu nui deuh sakin ani mo ani le kanin chen to ngai lawang ti ro adikem alo ti chuan mira chuan chen to ngai lawang nang hian min chen te ani lo chuan ati sewa samuel chuan nuin iswal le mai min nei turin ka ti lui to zok don che emuni alo ti chuan mira chuan samuel nang hian chaklo na lai I nei ve em ti in lo zota samuel chuan en rengin o ne ye ti in ngoi da ta nang ma hi ini ti in nang enge I chaklo na lai he mi zo na ka zo che hian I pe hel ve zia alo ti chuan mira chuan an tet la ya achung te nin lim taka anom lai te api anu le pa ten ka mangai ber che ti ya mangai taka an lo fak liam liam lai te chu she chuak thu tin mi tui ta zoi zoi chuan a chap ve ta hlop hlopa samuel chuan en rengin a oma chuan na be ti ra itwar nem ve emani in bun ruak ro alo ti sapa katan chuan ke engkim ka mangai berini alo ti tel sapa mira po in sum zo lo chuan rei tak chu a chap ta hlop hlopa atuk lo thlengin mira le mi sin te po lem sak chuan an lawin eldona judge te po chu om chapin mi pui po anom noi noi to a host chuan he competition hi in eldan dik taka in el ani dona chumi tur chuan judge tan po west na mi thiam tak tak te kan som boka ni fair taka ti ani don boka life ni donin mi zong zong mu thei tur nge yin fair takin anin elang alo ti chuan mi pui chuan kutan lo beng dar dara mira le mi sin te po in mel room thale to in mi sin chuan ka mon nun ber che kha chuan mic nen inin hwal na tura khan ani a hun ala rei lo te reng nen tu na chuan kaluti na ber tu I lo ni yang ti hi ka ring phalo reng reng alo ti neu newa mira chu in ring tok viawin mi pui zinga chuan selia le anu po chu an lo om be boka selia chuan kanu so ente a mel him chin zo kha ka mule to anya ka pasal nei na turte ka pa nen inin kar cha chan te hi so nu wang vek so ani ka tha nge nge ya ngai at mel tak hian lo ti chung chunga anu chuan in beng dai ro vo in hian he nu hi a chhevek don alo ti a mira chuan miss chin thil ziana tur I du thangla nangman ti in miss chin chuan ingle wash ni se chuan paintbrush man phal ani lawang man ro nang kan mang tur ani miss long hi mun danga zir dai ma se kan nam thil te chu athiam ve thawang chu mo khoya po omila kan nam thil te chu kan hlut tur ani lom ni alo ti vela aruk chuan mun danga chuan oi lirin leman siak ngei don si a ka ne don chang sa che ti in alo soya mira chuan ni e ingle wash chu ni ro se brush man phal lo alo ti ve boka mr long chuan lil bula chuan ama in national art lampang alo khoi to em ati a lil chuan pakhat chu khoi ve to kha mana chuan ma se chu po chu ka po thler sak dai ani alo ti a an pa fa chuan an hlim viau host chuan an lem ziana turte chu lo la chuak ro ule ti in an lo la nga la miss chin chuan potma sa in alo ti langa host chuan miss chinin a thil ziana tur chu sawa mula ni ti in mi pui ho chuan e he te chu a thiam bir ni lom ni sawa mula thil zia te chu
a post chin kha loman te po ala nge nge ni lom ni ti in long chung ko hoin an sha chuan an nui var vara mira pon pot vele in host chuan miss mira longin alem ziana tur chu candle bati ani alo te vele a ja chau pon a hardon ti chu lo she ve ngalin mi poi ho chuan e he engtin nge bati chuan a zi ang a fer lo hle mai ti te chuan an lo phun nak naka a thenin a za thiam lo le a chak lo ani mai fer taka kalpuyan ya miss mira hi avan toya ni mai an lo ti ve thunga selena po tlem chuan hlau thongin mira chu a signala plan b kan nei mai do nem ni ti in miss chin chu lo hlim viawa chunglam po kalama atang ani hi tuna chuan heta ka chaka ni chuan lemzia lama hi chuan ka chol ve shi thei to ang alo ti vela lil chuan a phone enin kapa han ente miss chin lama poisa thap hi antam to te moyania keipon ka invest chau to miss chin hi a chak pho chuan a letin kan dong vek don le ngal chuan westona po kan tin mun ngai kan wa le thei boka nga alo ti a Mr Long chuan ni e chin chung kwa po kan mang tangkai thei se langa ti hian lawin la lian char char ro se nakina kan tan ve ka ni kha kha lo en chiang rengang che alo ti ve boka selena in plan b alo soi kha mira chuan ai angai lo alo ti thung host chuan ole tuna chuan competition chu kan chane ti in mira le miss chin chuan an man tur te chula in an ziak tan ngala miss inin a ziak ngal mal mala mira chuan chemte te la in bati te chu a ziat le phota ati al le vel phota mi pui hau chuan miss chin chuan a zo chep to a mira chu ala in fiam mai mai ania an lau ti a selia le anu in an sha chuan an lau nei var vara mira pon ziak chanin tu man chu tianga an la ti ngai lo wang chuan mi pui hau chuan mak ti in thiam chu an lo ti viawa kala mungai lo tiang so an ti sap sap miss chin chuan nang hian savatla lai kalem sia ila mulo mai mai ni kha ti neu neuin a zo ta dera he painting hi feather crown cover e khonga in han en ta che u alo ti a mira lam chu hoi deuh nge in mira pon uluk le ti tak zet chuan alo la jak zela re lo te a chuan confi deuh hian ka painting chu ka zo ve e alo ti ve boka host chuan ole tuna an zo ve ve to boka tuna chuan miss tin lemzia kan en masa ang ti in an lo phau langa sava moi tak lo ziakin a thiam hle mai an lo ti sap sapa host chuan ole tuna chuan miss long za ve thung kan en le ang ti in an lo phau lang le a dragon pui tak chu lo ziakin mira chuan konfi tak hian batia dragon zia ani a hminga chuan sharing ka vo e alo ti vin thaka miss chen chuan enin meivap duma lemzia mo ani theilo alo ti a mi pui hau pon awa thiam ve a moi lutuk an lau ti sap sapa Mr Leng te po an lau thong le to viau me che pakhat chuan life ani wangin mi tam takin an en ve don bokania kai chuan weather screen hi moi ka tilutuk ma se soring nen ngai to hi chuan te khin thei an ni pon ka shelau ti in mira lem zia chu moi ti zok thu chu alo soya mi pa pakhat chuan ni e sharing hi amoi fe zo ka ni alo ti ve bok host chuan lo tong zoi dewila judge te kan nga kang ti in judge ho chuan an du zong chu an lo thlang ta sap sap hloma